And when the lights start flashing like a photo booth, Ivis kan ban lom juchi invite lo lading ula juchi ikan zote ang Instagram lama ming thar in girl group ming thar hi Ivis din kan lom wa kalam dana dikem umsia min shil thayem umsia chuanin group name hi fame entertainment group suggestion anon comment ta kan than chuani chuanin IV chuan roman number for keimani palikha entira chuan IV tak chuanin dictionary chuanin nim na mingania chethei lo tina nia chuan z atop ong khanin zoram ti entira IV saloni ni group ming in thlang thiam he mai ti chuan in man chhop te choi thayem kan debut song hi tuna hianin kan in website meka chu announcement te po aron om thei thwainga chu min lo ngai tang tur khan kan ron nge bok cheu ni zeni nai non zai chapok se la moi bok sia min hip khop maya azau te kan comment tir big te ang ya katiang ang zai bok lam bok kha zai mi te kan next step to ni ka ria lam thiam bok zai thiam bok ni kha harin keringa tin hela nei tu katrin lalpui kha tuna phai lampanga zai zongin oma airline se don ti riat khanin thadewin perform sela du sakna milo lan sak don ya tia zanira intitha vion kria azau te kan lo me tin Ivis te kan lo me